lai hi Serchhip leilet zol pui anti lai kha ani hi Happy Laya kong kan mu phei zui mai hi Serchhip le cái trùng miền car kong ani a Happy Laya tlang sang tak lo lang hi kong pui chung ani hi hemin nuai deuh hleka hian invar a oma helai invar atang hian paraglider ho khan ron thok chuak thina hemin hmun atang hian helai leilet zol vela te hian glider ho an ron thok ma sa thina ni kha mi tam tak pon kan lo mu to mai thei hemi kong pui hi tuna National Highway 54 an lai zau kha ania Highway 02 ti ani ta ni
ni atadon naya kola ni chan thu to maya an hoi velila ro meya zama Mizoram tang dung te hi han thirila atang amoin anal maya rala tanga thlir chuan a hring dup mai boxia chuwangin ngot hatak ang hian alang vek maya amai ro chu amuna han kalila heng hring dup te hi ramngo ti chereu to na nuwa mau lo tro le te ani mai thina kan ramngo kan ti chereu na salutu khi tuna po kan tuar tran me ka tuilian te leimin te tin ke ma ni ei le in tur ta na kan lak kan tui tlan lai nge po leivung ten a chil na sa a ni china kan mu kong pui te po kha an lai thar ania ti khan kong pui zau tak mai kan ne ya anuam em amai ro chu Mizoram hi tlangram mani angin loi kor thatak tak tui thiang him tak plan tura tam a ma se heng leivung te kan bol hlo te kan pai phim khurlawa wangin pura ruat tui aron tla a chung ruat tui tla chuan kan hnom nok te kan leivung pai te chanin kora alen luta chung korte atang chuan an zufin luilian zoka an luang lut le a ti chuan kan tui tlan tlong lui te le Mizorama luilian deuh te hi heng kan bol hlo te wang hian ei tlak lo tui te po bol hlo taka kan chua tamaya heng zong hi ke ma ni phim khur lo ra ani tuna kong pui an lai na ho te po mun sang kan franga mat lui te po kan zu en ve to a ti chuan heng lui te po hi a lui dung vela leivung pai atam em maya helaya kan mu te po hi ti hian han enila kong sira hian leivung hi an nor liam top atam em a kan soi toang khan heng leivung te hi ruwa aron sura kora tuina len tha a chung korte chuan kan riat theu angin lui pui lian jok an fin le a ti chuan kan lui pui chu fur lai chuan tui pam tlak po om lo khopin alo nuwa alo bol hlo ta thina hetiang hi keima ni in phim kur takin thil ti ni ila chuan lui kan nga a ramngo te po thatak la nei thei tur kan ni lai hian kan phim kur lo le kan tla da lu tu ka wangin keima ni le keima ni kan in ti hre omani ti kan hriata kan bol hlo pai dan te po kan phim kur apoi mo hle ni ole tuna kan thlir me khi Serchhip bypass road lei sei deuh mai khan ya chimlama tanga Serchhip lu chho don sai liama khan ding lama apeng tha a chuta tanga hlawak lawa chuan he lei hi a oma he Serchhip bypass road hi marlama chuan ki kon anti khalaya khan peng a oma ti chuan Serchhip khwa kalkanin he ta Serchhip daya sai liam kona aron chuak le a ti chuan Serchhip khwa kalpelin Serchhip khwa helin akalani etilai kan kalai hian ai pu edena te tin Zonuni te po kan munol maya helai mun hi nuam em maya lai lama phei chuan hoi thowenga helai mun kal hi antama chuti ruale ro chuan two wheeler chak tak tlan antam em thina in tlan siak kan han tiang chi te kong puya in tlan siak hi a him lo em maya keima ni bike khal thiam tak ni po lo ni tai langin midang heng kong lo mang ve tu te tan hian a him lo ani ti hria a heng kong puya in tlan siak kan chin hi sim a thle ani ei puya den ale Zonuni po an him hle maya him takin kan in kom bora amai ro chu a in kom na a interview na ang chi tur khan engma an nena khilok kan nei lawa hetia muthut kan ya wang hian ti hian him takin helai hian hun kan mang hawa an fel em a an chunga po lom thu
kan soi ani in clear sum chom zel te ang